Isua in thlipui a hau Galili thlipui kama zirte na hun rei tak ane nuwa Isua le azirte tu thlipui kam le lama chuan longin an kalta a Isua chu a chau deuh awangin longa chuan amu hilta a chutia longa an kal nek lai chuan thlipui hi a rawn pe ta a thlipui hi chu a hum mai a tui phon na tak te chuan long chu an lo su le lop ken bawk a long chu thlipui a chuan a til mai ang te an hau khop mai Isua zirti te hi longa tanghaman chen tu simya tak te ko an hi ma se an khaphang ta an khaphang mangang lutuk chuan Isua mu hil lai chuan kai kho ta a zirti tu min than ro thlipui a kan til mai do ne tingin khaphang takin an awa Isua chu lo thawin thlipui le tui phon chu to pula he to ro tingin a hau ta a chu ve le thlipui chu a re makin tui phon na tak pho chu a re ta ani en kim chu apa ngai le tateka Isua chuan ina tinge in thau ema tun khem hian rin na in nei lo dem ni tin azirti te chu azot ta a azirti te chu an ham hai te a an mani sha tok lek chuan he pa hi tu ne mo ne le thlipui le tui phon te pon a chuan oi zuk nia tin an phun sepa chuan buai na le har ta na dang ne to mia labin thlipui ra lan kai ta ani ni tin har sat na le buai na kara po hian Isua chu kan bula dan chena ama kan rin tat chuan thamwan na le hadam na min te chin atop le ta video atop thanga min en sak awangin kalo me